Awle, a hmasain Saltangte Thian channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Win Sunday lo ni leh ta reng mai a, Kristian ten Sunday hi kan serh a, Pathian fak leh chawimawi nan amah pawl nan kan hmang fo thin a ni. Vawinia pawh hian amah faka chawimawi a, A thute ngaithla ho leh turin inbuatsaih tlang ila a tha nge. Tichuanin hei Saltangte Thian channel hi YouTube ah te kan siam ve a, tiang chuanin tam takin tisa leh thlarau ah hlawk nan kan hmang a ni tih te ka hria a, ka lawm hle mai a. Keipawh hi Pathian khawngaihna avang leh hruaina avanga tun dinhmun thleng thei ka ni tih ka inhriatin leh mi tam tak min tawngtai pui thin avangin lawmthu ka sawi duh a. Tichuanin ka channel ah hian sermon pariat lai mai te kan dah lut ve a. Tichuanin ka channel lo thlir a, lo ngaihventu ten Saltangte Thian tih channel kha lo sar sul a. Lo thlir zel ula ka duh tak meuh meuh a, hei rawngbâwl ten a chhuah thei lova biakin lamah te hun kan hmang thei lova kan sawi tawh a. Chuvang chuanin hetiang kawng tala Pathian kan pawl ho va, Pathian chibai kan puk tlan za kha tha ka ti a. Tun anga Pathian pawh ngaihsak lem lo, Pathian thu pawh ngaihsak lem lo kan tam tawh em em mai a. Computer age kan tia, computer age chu ni teh meuh mai a. Tiang chuan YouTube kan hman dan te pawhin ang tlang lo hle mai a, a tha zawnga hmangtu aiin tha lo zawnga hmangtu hi ih kan tam zawk ni te pawn mithiam ten ih chhun mite chuanin an sawi a ni. Chung a nih lai chuanin tha taka hmang pawh kan awm a, a lawmawm pawh ka ti a. Hei Kristian kan ni a, Kristian zaza inchhal ram thin kan ni a, tunah erawh chuanin zaza inchhal a chu kan ni tawh lem lovin kan hria a bawk a, chung chu kan dinhmun a nih tawh si avangin Corona virus avangin Pathian faka chawi mawi a, rawngbawla chhuah te leh thil hrang hrang han tia kha huava thil tia kha a harsa em em mai a. Chuvang chuanin YouTube kal tlang hian he channel kal tlang hian Pathian hnathawh ropui kan chan tlan za a. Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh kan puan chhuah tlan za the kha ka duh em em mai a. Chuvang chuanin ka channel lo ngai hlu a, Lalpan fina leh hriatna min pek hmanga a thu kan puan chhuah te min lo ngai chang a, lo ngaithla thin tu te zawng zawng hnenah a tharin Pathian malsawmna leh enkawlna hruaina duhawm tak lo thleng se ka duh tak meuh meuh a. Tichuan he sermon ah kan dah thin a hi min lo share hrak ah sak thin ula, Zoram mipui tam zawk hianin kan la ngaithla lo va, chung mite pawh chuan lo ngaithla zel sela ka duh a ni. Sual hian hna keimahni ah nasa takin a thawk mek a, tiang chuanin kan hmelma pa Diabola hian a seh tur zawngin a phi ruai a, tiang chuan a thu kan ngaihsak lo a thawnthu lama kan pen bohna turin nasa takin Kan thinlung ngaihtuahna ah kan thiante kal tlangin emaw nasa takin min bei bawk a ni. Chuvang chuanin chu hmel mahse ten Lalram hriat tur chuan nang kha i pawimawh a, kei hi ka pawimawh a ni. Pathian thuaia ngaih pawimawh tur hi a awm lo khawp mai a. Tisa leh thlarau a malsawmna min petu leh tun dinhmun min thlentu chu Pathian a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Chuvang chuanin tisa ei leh bar zawnna kawngah thahnem takin ah thahnem ngai takin taima takin kan thawk ang a, amaherawh chu Pathian erawh chu hlamchhiah lo vila, Pathian hi kan thinlungah number one ni sela, kan nun kawngkai hruaitu, kan hma hruaitu ni zel se ka duh tak meuh meuh a ni. Chuvang chuan he channel hi mi lo share sak zel a, tisa leh thlarau ah Pathianin khawih thar zel cheu sela ka duh tak meuh meuh a ni. Ka fel bik vang te, ka that bik vang te ni hauh lova a khawngaihna kan chan tlan za kha kei hianin Sawtpui zel ka duh avangin in hnenah hianin ka rawn puang chhuak thin a ni tih kha min hriatsak ta ula ka duh a ni. Pathian thutak nung chhiarin ngaithla ang. Josua Josua bung 24 chang 14 atang hian kan chhiar ange. Josua bung 24 chang 14 na thu atang Chuvangin Lalpa chu ṭhi ula, ti tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula. In thlahtuten lui ral leh Aigupta rama rawng an bawl ṭhin Pathiante kha pai vek ula, Lalpa ah Lalpa rawng bawl ang che u. Tin, Lalpa rawng bawl hi ṭha lo awm anga in hriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala rawng an bawl ṭhin Pathiante kha nge in luah ram Amor hote Pathiante kha? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni, a ti a. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni, a ti a. Lalpa na thu kan chhiar te kan za tan thlarauin mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, kan thupui atan chuan tu rawng nge i bawl dawn? Tih hmangin Pathian thu chah sawi kan tum leh dawn a ni. Awle hei, helai hi Joshua lehkhabu a ni a, a ropui khawp mai a. Hruaitute zingah, Israel te hruaitute zingah chuan Mosia hi hruaitu ropui kan tihte zinga mi kha a ni a, entawn tlak em em mai a. A nunah hian zir tur tam tak awm a ni. Pathian a ṭihna te, Pathian rin ngamna ke a penna zawng zawng te leh a huaisenna te hi a fakawm a, a rinawm hle a ni tih kha entawn tlak hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Kan chhiar takah khan chuvangin Lalpa chu ṭih ula tih tak zetin a rawn bawl ula, in thlahtuten lui rala rawn an bawl ṭhin Pathian te kha paih rawh u tih a ni. Hei vawiin ah hian Mizo Kristian te pawh hi Kristian kan nih hma hian min thlahtu te leh kan pi leh pu te background kan suk en chuan lungbul thingbul bia an ni a, ramhuai an hlauhthlawn bawk a ni. Chutiang mi chu kan ni a kan thlahtu te. Chung kan nih mek lai chuan Tuipui ral atangin Pu Darphawka te hnenah Lalpa Thlarau Thianghlim in a hriat tir a. Tuipui ral atangin mi ngo ho an lo kal anga an thusawi lo awi ang che u an tih lai khan tam takin an awi lo va, engte ualah an ngai lo va nih kha. Tah chuan Mizo chu lula hnam kan ni a, indo thin kan ni a. Thisen chhuah thin kan ni a, zu hmun hlimna tiang chuan nasa takin kan kal bawk a ni, kan background an inkhan. Tah chuan tuipui ral atangin mi ngo an lo kal a, an sawi ang ngeiin Pu Darphawka ten thlarau a Lalpana hriat tir a an sawi ang ngei chuanin tuipui ral atangin mi ngo ho an lo kal ta a. Isua chanchin min rawn hrilh a, mahse a then chu an lo nghaisa a, An lo sawi sa a, tha te pawh an nei hial a ni awm e. Tiang chu kan dinhmun a nih mek laiin Pathianin he ram leh hnam a hi a hmangaih a. A mite hmangaih em avangin a mite rawn tir zel a ti chuan Mizoram chu rei lo te ah Kristian ram kan lo ni ta a ni tih kan hria a ni. Chulai chu kan sawi duh a chu kan hun hmasa ah khanin Lalpa Pathian rawng kan bawl lo a ni tih kha a fiah reng a ni. Lalpa Pathian rawng kan pi leh pu ten an bawl tan tirah khan An dinhmun a kha engang nge an nih tih a kha kan zuk hriat hmasa kha ngai si a, kan sawi hmasa a nih chu thuma ah chuan. Tah chuanin engtin nge an lo kal chhoh tak zel kan tih chuan chutiang Kristian an lo nih chinah chuan Mizo lu hnam thina chu an lu lak an ban a, zu hmun hlimna te an ban a, anmahni theuh a tiang chuan Pathian duh loh dan leh Pathian lawm loh zawnga ke an pen thin a zawng zawng an hriat miah lo te pawh kha an bansan ta a, Lalpa tih chungin ke an pen a, kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni tiin anmahnia decision fel tak an siam a, Lalpa an ṭih a, a rawng chu an bawl ta a ni. He lai kan pi leh pu ten an lo inchhawm tawh maw? Israel fate hnena Josua'n in thlahtu ten a rawn an bawl sak thin Pathian te kha nge in luah ram Amor ho te Pathian rawn in bawl dawn tia zawh a, kei leh ka chhungte erawh zawng in Lalpa rawn ania kan bawl dawn ni an tih ang khan min thlahtu kan pi leh pu te pawh chuan Lungbul thingbul be ta lovin, ramhuai pawh hlauh tawn ta lovin, Pathian nung rawngbâwl tûr chuan a inbuatsaih ta a, tichuan ke an pen chho ta a ni tih kan hmu a ni. Khang hun lai Kristianna Zorama lo thlen khan nasa takin Thlarau Thianghlim hnathawh a lo thleng a, na me lovin hlimna leh harhna in hna thawk zel a, a hrepha te leh a history han en phei chuan a ropui a ni. Mahse an kal chho zel a, tun kan dinhmun an thlir hian ti rawh u. Khang hun lai kha a awm mange aw an ti fo thin a hre pha te leh kan rual u zawk te chuan. Ngat nge kan tih chhung khan hun laiah khan kawrawk a awm lo va, khang ang chi a tuna thil thleng tam tak a hi a thleng ngai lo te pawh a ni ngei ang. Tun hunah hian ka ngaihtuah mai mai thin a. Kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn a ni ti theitu Kristian chhungkua hi Zoramah hian engzah tak awm ang maw? Chutiang a tawngkam mai a, kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn a ni tia thu maia sawi thei erawh hi chu kan tam viau hian ka ring a ni. Mahse vawinia hian kan Pathian thuina min duh ber leh min tumpui ber a chu Lalpa rawngbâwl tura mi a inbuatsaih tawh anih chuan ni min ai maw, tukin zing ai maw, Lalpa duh loh zawng i lo ti nih pawn chu chu a pawimawh ber a ni tawh lo. Ni min ai lo kawrawp emaw, ni min ah dawt i lo sawi emaw, tukin zingah i thenawmte i lo rel emaw, Lalpa duh loh zawngin kei lo pen tawh anih pawhin Tun hun atang hian ka ti tawh dawn lo a ni, Lalpa duh zawngin Lalpa ṭih chungin rawng kan bawl tawh dawn a ni, ke ka pen tawh dawn a ni i tih theih a kha vawiin hian a pawimawh ber a chu ni. Lalpan a hruai tawhna che inchhungkua a hruai tawhna che kha han en la, han thlir let la, Zoram min hruai tawhna hi han thlir let la, Kan mimal nun theuhah pawh kan nupa, kan chhungkua, kan kohhranah, kan khawtlangah Lalpa min hruai tawhna han thlir let ta ila. Lalpa min hruaina leh min enkawl ege chu ka duh lo, chuvang chuan Lalpa rawng hi ka bawl tawh dawn lo i ti a nih chuan vawiin hian Setana rawng bawl turin i inbuatsaih ngai tihna a ni. Chutiang a nih si loh chuan unau duh tak vawiin hian Lalpa rawngbâwl hi ṭhaawm a ṭhaawm ang lova i hria nih chuan Setana rawng hi bâwl mai rawh. A nih si lo chuan vawiin hian tui lai rapin Lalpa ni awm hi ṭha a ti lo va ni. A chânga Setana hman, a chânga Lalpa hman theih. Chutianga tui lai rapa mahniah pawh decision siam hlei thei lova i awm a kha Lalpan a duh reng reng lova. Lalpan a lo enkawl tawhna che, Lalpan a lo hruai tawhna che, i hring nunah, i personal ah pawh, i mimal nunah pawh khan han chhut let la, han thlir let la. Lalpa min enkawl nei tha lo e mai, Lalpa rawngbâwl hi a tha lo e mai i ti nih chuan Setana rawngbâwl tura inbuatsaih mai kha a ngai dawn tihna a ni. Chutianga Lalpa rawngbâwl hi a tha a ni, Lalpa hi chu a tha a ni i ti si a nih chuan vawiinniah hian Lalpa duh loh zawng, Lalpa lawm loh zawnga chu i thlah ve a ngai dawn a, ka thlah ve a ngai tawh dawn tihna a nih chu. Ka tih thin te ka ti a rem tawh lo, ka tih ngai lo te ka ti a tul tawh zawk si, fak la siam tuna tih ang mai khan vawinia hian Lalpa duh loh zawng kan lo tih thin a te chu Lal Isua Krista hming avang zawkin kan thi ai thi tho leh tan a, kan hman let a, kan inhman let a, kan thaw ve hun tawh a ni. Tun hunah pawh hian kan ram dinhmun te an thlir tai la tiraw? Covid 19 avangin kan ram a mang anga a rum a tap a ni. Chumai piah lamah chuan ramri avangin kan buai a. Heng zawng zawng pawh hi Lalpa a rawn bawl chungin, Lalpa a ṭih chungin, kei leh ka chhungte erawh zawngin, kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa thu nen a ni kan hmachhawn dawn ni. Ram buai leh Covid 19 hrileng zawng zawng harsatna zawng zawng te. Kan nupa chung harsatna lo thleng te, kan chhungkua harsatna lo thleng te, kan khawtlang, kan kohhran rama harsatna lo thleng zawng zawng hi kei zawngin Lalpa nen a ni ka hmachhawn tawh dawn ni kan tih theih hi vawinia hian a va pawimawh teh lulem ti rawh u. Lalpa hian sum leh pai chauh a malsawmna min pek hi a tum a ni lova, tisa damna min pek hi a tum ber a ni lo. Kan Pathian chuan a duh ber mai a chu. Kan thlarau a hnen min thlen a hi ni. He tisa hi chu a la ral mai dawn. Mahse he tisa chhungah hian ral ve thei lo, thi ve thei lo, tawih ve thei lo, lungngaihna leh ṭana mangan naina tihbuai ve thei lo thlarau amah aṭanga chhuak a awm avangin chu chu Pathian hian a hnen thleng se duh em em mai a. Chu mai piah lamah chuan he tisa ngei pawh hian a malsawmna dawng se. I tisa, i taksa, ka taksa kal tlang hian Pathian a tawh ropui ta lan in awm se a duh em em mai a ni. Lalpa hian thil tha chauh hi min pek a tum a ni lova, cancer kan tih te natna zawng zawng te hi keimahni ah hian a thleng ve vek thei a, chu chu zawp atang khan a fiah ta rawh u. Amah kan hlanna tura leh amah kan hnaih lohna tur atan hmelma se te nen nasa takin hna kan thinlunga thawk ve bawk a. Chu harsatna leh manganna kan tawh hmang chuan Lalpa min sawi chhiat tir a, Lalpa Pathian nungrawng kan bawl lova hi a duh a, nasa takin min bei ve mek bawk a ni. Nupa inkarah rem lohna in, chhungkua unau inkarah pawh rem lohna in, thenawm khawvenna ah pawh tiraw rem lohna in, tiang chuan nasa takin hmelma Satan hian Pathian nung rawng kan bawl lohna turin, kan chhungkua Lalpa rawng kan bawl lohna turin, in chhungkua, in khawtlanga, in ramin, kan ramin, Kan nupa in Pathian nung rawng kan bawl lova chibai kan buk lohna tur hian hmelma Satan nasa takin kan thinlungah hian hna thawk ve bawk a ni. Chu chu vawiin ah hian kan hriat fiah a pawimawh hle mai. Unaute u kan inngaihtuah harh a, kan inngaihtuah chhian i hun tawh tak zet a ni. Mi sawisel hman kan ni lo, mi rel hman pawh kan ni tawh lo. Hun hi a hmawr tawh em em mai a, engtikah nge kan thih dawn kan hre lo, engtikah nge Covid 19 hi ka kai ve dawn ka hre lo, ka chungah hian harsatna mangan a lo thleng ve reng thei a ni. Chuvang chuan kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni, Joshua leh a chhungten an tih ang hian keini pawhin kan chung eng pawh lo thleng sela, Lalpa kan lawm ei rawng hi kan bawl zel ang. Cancer ka lo ni nih pawhin HIV positive natna hrang hrang Covid 19 emaw ka lo kai nih pawhin Lalpa he natna hmang hian i rawng ka bawl zel ang. He natna hian nang mi hlat tir lo che sela. Ka chunga thil thleng leh ka taksa natna awm hian nang ka duhna che leh i rawng ka bawl zelna turah hian nasa takin min pui rawh se tia kan tawngtai theih hi a pawimawh hle. A Lal Isuan chutiang tur pawh chuan min duh hi kei chu ka ring tlat mai ni. Vawinia kan ram dinhmun kan thlir thin a, sawma pakhat thil pekah kan sang em em a. Pathian ram thil pek sawma pakhatah hian pek hnem hi kan insuh a ni deuh ber hian ka hre thin. Building leh thil hrang hrangah faith promise ah thleng pawh hian a niang. Khang kha tha lo vek a tihna lam a ni lo. Mahse vawiinni ah hian Farisai te pawh kha thil pek hmangin Pathian tih lawm an tum a mahse Pathian a lawm zo tlat lo a ni. Vawinia Pathian ram thil pek kan pek a hi a tha lo vek a tihna lam ni lo. Pawimawh bera chu miten min ngaisang se, pe hnem min ti se, min fak se, min chawimawi se tih beisei lo hian keimahnia tho ang zel hian Pathian ropui nan, Pathian ram zo nan hian pe zel zawk theih tawh ila. Chu chuanin Pathian a tawh ropui Zoram leh kan Kohhranah hian a thlen zel ang tih hi vawinia hian ka sawi duh a ni. Unaute u, kan inngaihtuah har hi hun tawh tak zet zet a ni. Enge vawinia hian kan buaipui, eng hian nge kan rilru luah ber le? Ti rawh u. Lalpa rawng kan bawl lohna tur atan hian eng harsatna nge kan nei a? A hnena kan tawngtai lohna tur atan hian, a Bible thianghlim kan chhiar lohna tur atan hian eng harsatna nge kan neih le? Kan harsatna te hian ngaihtuah ila va nep teh lul em ti rawh u. Kan Lalpa Isua Krista he khawvela a hmangaih nang a hmangaih che avang leh kei min hmangaih avanga a kawng rawn zawh kha ka ngaihtuah thin. A lungngaih em avangin Gethsemane huanah a thlan chu thisen hianin a fal a nih, a far a nih kha. Ka pa he no hian min pe lul rawh se, nimahsela keimah thu ni lovin i thu ni zawk rawh se. A va ropui teh lul em? Ama thu chu, ama thu chu ni sela chuanin Kraws kha rawn kalsan ve thei a, rawn kal kan ve thei reng a ni. Mahse pa thu zawmin nang leh ke damna turin i duh dan ni lova a duh dana ke i pen ve hram hram theihna turin chak lo chung pawhin tling lo tak chung pawha a rawng i bawl ve hram hram theihna turin hreh hle mahse i tan ka tan Kraws a rawn thlang tlat mai. A va ropui teh lul em ti rawh u. Entawn tur min hnuchhia a ni. Vawinia ah hian tisa ah chuan tisa ei leh bar zawrhna kawngah hi chuan kan chhungkaw tan hi chuan thahnem kan ngai em em a, kan mimal tan pawh hian kan hamthana tur atan chuan kan khawtlang tan te he ram ngei tan pawh hian thahnem kan ngai em em mai a ni. A sur a sa pawh kan sawi lo, kan chhuak mai. Mahse Lalpa tan erawh hi chuan hun hi kan nei tlem em em thin a ni. Heti chung hian Lalpan mal min sawm a, min la enkawl a, min la hruai zel tih ti rawh. Lalpa va ropui te lu leh min hruaina leh min enkawlna hi chuvang chuan i rawng hi kan bawl zel tawh dawn a ni. I rawng hi ka bawl tlat tawh ang, kan chhungkua chuan, kan khawtlang chuan, he ram chuan kan tih theih hun hi a va nghahhlelawm tehlul em. A nihna takah chuan mut dawna tawngtai te pawh hi a tawi thei nak nak khawp mai ta rawh. Nilengin kan tisa tan hna kan thawk a, mut dawn te a Bible bung hnih khat han chhiar te, mut dawna han tawngtai a thinlung taka han tawngtai na huna pawh hi kan nei hlei thei lo a ni tam tak hian kei ngei pawh hian nei thei loh chang ka ngah khawp mai. Ka chau em mai kan ti a. Mahse a tuk zing hma takah kan tho a, rim takin hna kan thawk leh thei thawk tih Satan chuan ngatinge chutianga rim taka hna min thawh tir theitu Lalpa hnenah hian darkar khat, minute 10, minute nga lek pawh hun hi nikhatah hian kan pek theih loh leh tawh. Zingkarah kan han tho va dam takin Lalpa min hruaina leh min enkawlna lawmthu ka hrilh a che, vawiin lengin min veng ang che tia tawngtai pawh hi tam tak chuan kan harsat ta, kan tho mawl tawp a. Kan tho va kan inthiar a, aa tiang chuan a tul tul kan ti a, sawi dawnah pawh kan tawngtai lem tawh lo tam tak chu. Mahse vawinia in unaute u chung chu kan zir thar a kan tih thar hi a pawimawh tak zet zet a ni. Zingah kan tho vang a, Lalpa min hruaina leh min enkawlna a lawmthu ka hrilh a che. Sawi dawnah Lalpa i malsawmna kan dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Ram hnathawk mi kan nih chuan huan kan thlen hunah thlamah Lalpa tluang taka Huan min thlen avangin lawmthu ka hrilh a che. Chhun chawfak hunah Lalpa chhun chawfak thei a, i malsawmna ka dawn vangin lawmthu ka hrilh a che. Haw dawnah ni leng a, ka hnathawhna hmunah mal min sawm avang lawmthu ka hrilh a che. Chutiang zel chuan vawiinniah hian office kal te leh sorkar hna thawk te leh thil hrang hrang thawk te pawh hian Nitin mai hian Lalpan a rawn kan bualsak Lalpa hnenah hian lawmthu hi sawi thin ila, chu chuan Pathian thinlung a khawih che ang a, i beisei phak loh. I ruahmanna ah pawh tel ngai miah lova kha. Lalpan nasa takin mal a sawm cheng a. Pathian a thaw ropui hnenah lo thleng zel mai dawn a ni tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. Chuvang chuan he Zoram ngei pawh Lalpan min hruai chhuahna kha kan hria. Kan pi leh pu te dinhmun kan hria, lungbul thingbul an bia a, ramhuai an hlauhtlawn bawk a ni. Tianga nun hrehawm tak an awm lai chuan Pathian nung thil tih theihna chuan min rawn khawih harh ve ta a. Tichuan ramhuai pawh kan hlauh a ngai tawh lo va, thingbul, lungbul pawh kan biak a ngai tawh lo va. Tiang chuan zalen kan sal ta na ta Lalpan min chhuah zalen a. Mahse Paula ten an sawi angin in zalenna chu sual khuh nan hman in tum si a tiang deuhin vawinia hian chu kan zalenna chu Kristian Pathian nungbia kan nihna chu kan zalenna ngei mai chu Sual khuh nana hman tum ni awm fahranin a mawi tawkah mi hmu a mawi chauh hian thil tha hi kan tih hi ang thin mang e aw tih chang ka nei thin. Unaute vawiin ni ngaihtuah chian a va pawimawh teh lul em tiraw? Keimahni mi a keimahni anga hausa te bulai chuan kan tha thei khawp mai. An hnen atanga beisei kan neihna kan neih te chungah hi chuan kan tha thei khawp mai. Keimah hi chuan Lalpa mi kan nih leh kan nih loh fiahna hi chu mere thei leh hausa kan tawnsawn dan atang te, a mi ang lo kan chhawnchhaih dan atang te hian Pathian kan tih leh tih loh te chu a fiah thin hian ka hre thin. Tam tak ka sawi lovang. Eng ang mi pawh lo ni ila, kan dinhmun a hniam a mere thei chhungkua kan nih hi chuan mi hian min hmuh dan hi a dang nghal em em ringawt mai ni tawh. Mahse unau tiu vawiin ni an pawimawh ber a chu mere thei leh hausa an cheng za siamtu chu Pathian a ni ti tlat. Chuvang chuan a tu mai pawh hi han chapo va, han inti thei tur hi kan awm lo reng reng a ni. A hausa leh rethei pawh hi me rethei hi awm lo ta se la, hausa an awm thei lo va, hausa hi awm lo ta se rethei an awm thei lo va ni. Chuvang chuan engkim mai hi inmamawh tawn vek kan ni. Me rethei pawhin mi hausa a mamawh a, Mi hausa pawhin mi rethei mamawh a ni. Chutiang chuan mi mamawh tawn vek kan ni tiin hria ila, a tumah hian inhmuhsit a, han inhmu hniam tur hi kan awm hian ka ring lo. Kei ka ni intithei tur hi kan awm lo reng reng. Pathian khawngaihna avanga tun dinhmun thleng thei theuh kan nih avang hian vawinia hian unaute u Pathian ṭih chungin Pathian nung rawng bawl zel tur hian kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni. Kan chhungkua harsana mang anna lo thleng anih pawhin e hei Lalpa hnaih nan, Lalpa rawng bawl nan, Lalpa duhdana ke pen nan i hmang zel teh ang u kan tih theih a pawimawh khawp mai. Kan mimal nunah pawh kan ei leh bar zawnna kawngah pawh kan lo hlawhchham to nih pawhin Lalpa rim takin ka bei zel ang, nangmah rinchhanin kan tih theih zel a hi a pawimawh khawp ang. Kan nupa nunah pawh kan fate nen kan inkar a, kan fate kan enkawlna kawngah pawh aniang kan duh dan diak diak hian kan fate an awm dawn lo. Mahse Pathian hnenah thlen zel ila Lalpa, ka fate, ka nu leh ka pa, kan khawtlang a ka thiante hian tunah i rawn bawl rih lo mah sela, kei hian i rawn ka bawl zel ang a. Tiang chuan a pen hmasa an entawn tur leh an zir tur hian hmahruaitu ka ni zel dawn a ni. Ke ka pen hmasa zel dawn a ni. Ti theitu ka ni a pawimawh khawp mai. Israel fate Lalpan a hruai a. Tichuanin Mosia kaltlangin Pathian a thaw ropui tam tak an hmu an chang a. Tipawh chuan Pathian nui leh san zel a, mahse Joshua term lo thlen ve chinah chuan decision fel tak an siam a lo hun ta a. Joshua chuan hma a hruai ta a, kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni an ti. Vawinia hian hmahruai ngam Kohhran upa kan nei a pawimawh a, hmahruai ngam nu leh pa, hmahruai ngam. Pastor, hmahruai ngam, ram hruaitu, khawtlang hruaitu, unau kai hruaitu, Lalpa duhdana ke pen hmasatu hi kan mamawh tak zet zet a ni. Chutiang tur chuan Lalpa'n nang leh kei hi min duh a ni. Lalpa'n i kut lo chu kut dang a nei lo, i ke lo chu ke dang a nei lo. Chuvang chuan Lalpa hmanruai ni tih hi vawinia hian a tharin lo hria la. Tu rawng ngei bawl dawn vawinia hian ngaihtuah vang vang rawh le. Lalpa'n a lo hruai tawhna che a lo enkawl tawhna che kha ngaihtuah la. Min enkawl tawhna leh min hruai tawhna kan thlir vang vang a, chuvang chuan Pathian hi chu a tha lo va ni i ti a ni ngawt si loh chuan vawinia hian Lalpa rawngbâwl zel thei turin nangmah lamah tla tur chu tla fel sela, kalsan ngai chu kalsan ngam la, ṭih tura chu ṭih la, beisei tur dik Lal Isua Krista beisei chungin I hring nun lo hmang la, i chhungkua lo kai hruai la, i unau te lo kai hruai la. Maw? I khawt khawtlang lo kai hruai la, kohhran lo kai hruai la, ram lo kai hruai zel ang che. Chumi ah chuan Pathian hnathawh ropui he ram leh hnamah Khawtlangah, Kohhranah, chhungkuah, mimalah a lo thleng zel dawn a lo ni. Chuvang chuan unautu, tu rawng ngei bawl dawn vawiin thlang fel rawh. Setana rawng bawl tura inbuatsaih a nih chuan i thlarau chan tur thlenga chhiatna in a lo hmuak a lo hmuak che a ni tih hria la. Pathian nungrawng i bawl a ni erawh chuan he tisa he khawvelah hian lo hrehawm deuh mah la, Thinhupia lam he khawvela i hring nun ina i taksa ina a chen tur aia rei zawk chatuan nunna mai piah lamah hlimna leh lawmna in a lo hmuak zel dawn che a ni. Chuvang chuan He khawvel a tisa chunga beiseina neitute hi, chauha beiseina neitute hi mi van duai ber, mi khawngaihthlak awm ber an ni ti. Chuvang chuanin vawinia hian kan tisa mai piah lamah kan thlarau ina Pathian malsawmna a dawna chan zel theihna turin vawinia hian tu rawng ngei bawl dawn? A pawimawh khawp mai. Tu rawng ngei bawl dawn? Vawinia hian Zoram ka thalai puite leh ka thu Pathian thu he Lalpana ka aw li a ka aw ka lei li kal tlang a a puan chhuah tak a hi eng angin nge i lo accept ve anga i lo hman tangkai ve dawn le tu rawng ngei bawl dawn lo in zawt ang che Lalpana thu kan zatan thlarau in mal min sawm sak rawh se Amen.